Kum tam tak liam ta khanin Gods leh Demon te thlanah hian pa pakhat powerful deuh mai hian a fapa ni awm tak hi a lo kalpui mek a, a fapa chu thi tawh a ni. Ti dam leh turin tih thei a nei bik lo. Mahse technique chi khat six pad reincarnation hmangin a pian nawn tir leh thei thung. Chu six pad chu hmang nghal bawkin gate paruk atanga energy lo chhuak te chu a fapa chuan a lut zel a. Vanah chuan energy chak tak inkap chho leh vakin chulai thlanmual chu energy shield hian a tuam chhuak leh vek bawk a, tuma luh theih loh turin a insil tha hmak a ni. Tichuan a step hnuhnung ber chu rawn hmang leh vatin Gods leh Demon thi tawh zawng zawng thlarau chu a ko chhuak vek a, chu chu Six Path Reincarnation step hnuhnung ber chu a ni. Gods leh Demon soul tam tak chu invial chho tup tupin a in combine leh vek a, a fapa thi ta ah chuan a lut leh ta vek mai. Tihian a technique hman chu a complete chiah a, mahse a fapa chu a la piang nawn mai dawn lo. Kum sing khat a ral hnuah chauh a piang nawn leh dawn chauh a ni. Tichuan ni leh thla leh kum te chu kal zelin Six Path Reincarnation a hman atang khan kum sing khat zet chu a liam leh ta der mai. Chulai hmun te pawh a danglam tawh hle a, thing lian pui pui te chu a to khat vek tawh. Dragon note pakhat chu mi pahnih hian man tum a lo umin, a chhan pawh chu dragon chu dragon vang tak a nih vang leh to taka hralh thei a nih vang a ni. Mahse an man thei lawk lo. Chuti an um kual fe hnuah kham sang takah chuan nang ching thei hlauhin chu dragon tan tlanchhiatna tur a awm ta lo. Chu kham hnuai chu kum sing khat kal ta gods leh demon te thlan mual kha ni bawkin thlan chhiat a tumna lamah khamah chuan a lum palh hlauh a, chu thlan mual a sil inzamah chuan a tang ta chat mai. Chu vel leh khua chu rawn dur nghal khup khupin kar loah ni awk lem a rawn thleng chawp chilh ve leh nghal. Chutah sil pawh inphelh chiah bawkin dragon note chu thlan mualah chuan a tla thla. Chu mite pahnih pawn hlau hlein chak takin an tlan che nghal. Chu dragon naute pawn chulai hmun chuan nel vak lo. Tri dek chuan a kal kual them them a. Thlan pakhat chungah chuan thlawk chho leh vatin hlau tih hriat tak hian a hawi kual zak zak a. Chutah thlan atang chuan ban hi a rawn chhuak ta zawk mai. Lightning chak tak hian rawn deng nghal pawpin chu pa chu rawn tho ṭiah ṭiah a. Kum sing khat hnua piang nawn tur chu he pa ngei hi a lo ni. A hming chu Chennan ni bawkin kan changtupa ber tur hi a lo ni. Kar loah khaw hmuh chu rawn phe vekin hun kal tawha thilai te chu a hmu chuai chuai bawk a. Mahse a awmna hmun leh engvanga piang nawn leh nge nih tih a hre lo. Thlan lung vel chu a bih chiang leh vat a. An hun laia Gods powerful tak tak leh demon chak tak tak te thlan lung a ni tih pawh hre nghal bawkin. Ram hrang pahnih, East Immortal Continent leh West Magical Continent a Gods leh Demon te chu hmun pakhat a phum an ni chu mak pawh ti hle a. Chu zawng aia mak ti zual leh tu chu an zinga phum tel a ni leh zel chu a ni. Zawhna pawh ngah hle in, chunga zawhna zawng zawng chhanna hre tur chuan chulai ramah chuan a khawsak ve phawt a ngai dawn a ni. Chutah Dragon naute pawh khan tlanchhiat a lo tum mek a, mahse a hmu hman. A man a tum chu a flame in a lo phuh pawp a, a tlanchhe leh nghal. A hnu chuan manin inhnawh puar nan hman a tum hmiah a, mahse chu Dragon naute chuan that lo hram turin a ngen. Chennan pawn a tawng thei chu mak a ti hle a. Dam a la duh a nih chuan an awmna hmun chu khawi ram nge a nih le? Heta tanga Huaiyang khawpui chu engtiang a hla nge a nih a zawt? Chu Dragon naute chuan Huaiyang khawpui chungchang a rawn zawt chu mak a lo ti hle a. A chhan pawh chu khawpui chu kum sing khat kal ta mi a nih vang a ni. Chu thu a hriat chuan Chennan pawh phu deuh zawkin kum sing khat hnuah piang nawn leh tih a inhre ve chiah a ni. Chu Dragon naute pawn kum sing khat kal ta ah khan heng West Magical Continent leh East Immortal Continent chu ram pakhatah a insiam daih tawh a ni. Nichinai rawn sawi, Huayang ram leh ram dang zawng zawng pawh boral vek a, tichuan continent thar Tianwan tih hi a rawn piang ta a ni, tiin a lo hrilhfiah. Chennan pawn, Tianwan continent maw? a ti sap a. Dragon naute pawn, Ni e le, hun kal tawh a mi an an nen i hre lo a mi? Nangmah phumtu che pawh i hre lo ang a, a lo ti leh zeuh a. Chennan mitthla ah pawh hun kal tawh lo lang. A hmangaih em em Eugene kal liam tur hi a lo ban tawk tawk a. Ani pawh lo inher riai riaiin Eugene a ti chhuak vak a, a ngaihtuahna ta pawh a harh chhuak zawk mai. A hun kal tawh te chu a then then hre mah se a zawng zawng chuan a hre lo thung a ni. Kum singkhat zet hnuah pawh power chu la in restore lo tih pawh hre bawkin ama hriat tawk lek hian ka rin dan vel a ni a ti sap a. Tichuan engvanga piang nawn nge nih le a zawhna zawng zawng chhanna zawng tur chuan a nawmna atanga khaw hnai ber chuan pan dawn a ni. Tichuan hma lam pana kal zelin kawng thui tak tak leh tlang sang tak tak te an pal tlang hnu chuan lui lian tak hian thleng hlawl mai. Chu lui an kan lai chuan dragon naute khan lung rap pial palh hlauhin a tla tur chu a lo man chat a. Mahse an inham tana thing chuan a dawn lo. Tui khawhthla sang takah chuan an tla thla nghal. An hnuaia lal fanu lo inbual mek chu a zuk su chawrh a. A inthiam lo ngei mai. Bagu lah chuan a rawn su leh chawrh a. Chu princess-i pawh thinrim tawh hlein vau kamah chuan a hnek chhuak lawp mai. Ani pawh a rawn chhuak vat a. A hming chu princess chu u a ni. Amah vengtute kawh tum chu bengchheng lo turin a rawn ti vat a. A inher chiah tihah An lo hnek pawp mai. A lo hnek tu chu princess chu vengtu a ni. Chen nan pawn thil awm dan hi dik dawn lo tawp mai ti rilru sapin Aw le in lucky day angah ngai mai rawh u, hmeichhia kut ka thlak ngai lo tia kalsan mai a tum chuan princess-i vengtu palian zet mai chuan a rawn chhuk bih kur mai. Chu pa chu darawk a ang hle. Mahse ni lo, a hming chu hua khian a ni. Chu u pawn Kha mi ler pa kha sawi sa hrep rawh, a lo ti. Hua khian pawn man lawkin lei den nan a hmang leh hmiah a. A earth splitting fist hmang chuan a rawn hnek leh thuai mai. Pan leh ngatin dim pawh a tum lo hle a, chen nan pawn a power a hman theih loh avang chuan lo bum char char bak tih thei nei lo. Chutah chiang zet hian a rawn hnek leng leh lawp a. Wujia pawn a Frozen Soul rawn hmang nghal bawkin Chennan te lamah chuan tam tak a rawn thlawh phei nghal. Bagu chuan mawi lo ti hlein pakhat a khawih zeuh chu a khal chhuak vek a. Chennan erawh chuan bum zung zungin beih let dan tur a ngaihtuah vat lo anih chuan rei taka bum theih a ring lo. Chutah Soul Power tlem te chuan Frozen Soul pakhat hi a vawm zeuh a, rang taka han la vatin Khua khian lamah chuan chak takin a tlan phei nghal. Thing tuma rawn vawm chu lo bum zeuhin a thil ken chuan a vawm leh zeuh a, khua khian chu vur chuan a tuam chhuak ta vek mai. Pahnih chiah bang ta a ti sap a. An princess chu pawn kut lo beng ri thek thekin a va ropui ve, nang ang miler hian skill i nei ang tih ka lo ring mial hei nem a rawn ti. Chennan pawn a lo nuih deuh sak a. An awmna hmun atanga hla takah chuan ram dang lal fapa Renjian leh a hote pawn chu Yu te hnu chuan rawn chhui zel a, an hnaih tawh hle. Bawm pakhat chu hawng zeuhin a chhunga awmte chu chu Yu te en thla tura tir a tum a ni. Chu Yu te lamah ve thung chuan Chennan chu phuar beh tlat a lo ni. A lo harh chuan thil thlen dan a ngaihtuah kir zung zung a, an princess chu Yu chu a hneh loh vang lek hi a lo ni. Chuan chu Yu te hi thil hlu tak, Fairy Immortal Lotus zawng tura lo thawk chhuak hian lo ni. Mahse an map a thu inziak chu chhiar harsa an ti hle a, a khawi ber hi nge Fairy Immortal Lotus thumal pawh an hre lo ni. An thusawi te chu chen nan pawn a lo hre phak vek a, ama hriat tawk lekin Fairy Immortal Lotus maw a ti ve sap mai. Mahse chu Yu lo chhuak a hmuh chuan a muhil der leh zaih a, ani pawn a lam chu rawn panin Cheng nan a muhil der tih pawh a hre nghal chat. Hua khian te hnenah chuan hruai bo vat a, engtin emaw han ti tur chuan a ti. Chu vel leh chen nan pawn, Ka harh tawh, ka harh tawh, a ti chul mai. A hming te pawh hrilh zung zungin miler a nih loh thu leh tihpalh thil thu liau liau a bawhthlu palh a nih thu te pawh a sawi na dak par par a. I awi loh chuan kha dragon note pawh kha zawt rawh, a rawn ti. Chu Yu pawn a zawt vat. Mahse Bagu chuan a rawn melh duh lek a, a duh tawkin a in ei puar tawh bawk nen chen nan chu a ngaihsak vak tawh lo. Ani pawn a lo ngei hle a, Chu Yu pawn chen nana thusawi chu a rin loh phah. Ani pawh a thiam ang tawk chuan a lo insawi fiah leh mawlh mawlh a, mahse Chu Yu chuan a awi duh thak lo. Chen nana chet dan vel zawng zawng chu a tum reng vangah ngaihsak hmakin amah princess a lo ni bawk nen Lal fanu meuh pawh zah loh ah chuan puh bawkin hrem lo a chhuah chu a tum lo. Chen nan pawn hrem chu hlau hle in a puih theih thu leh Fairy Immortal Lotus zawng hmu tura puih theih thu te sawiin a rak leh chiam mai. Chu chuan Chuyu beng chu verh zarin engtin nge chutianga ancient language a hriat ve lo zawt vat. Chennan pawn an chhungkua chuan zirtirtu tha tak an neih thu leh a hnen atanga chutiang ancient language chu hria nih thu a hrilh. An mepa hawrawp lian ber chu Fairy Immortal Lotus a nih thu te pawh sawiin a rawn dak leh par par a. Chu Yu pawn a thusawi chu awi ve det. Mahse tun atang chuan ka sal angin i awm tawng a rawn ti. Sal thawmhnaw hi a pe bawk a. Duh lo hle mahse chen nan chuan duhthlan tur dang a nei lo. Tichuan Fairy Immortal Lotus zawng tur chuan an thawk chhuak nghal. An kal zel hnu chuan tlangkang pakhat hmaah chuan an tawp chat a. Tah chuan Fairy Immortal Lotus chu a awm ngei chu chen nan chuan a ring a ni. Nichina Renjiana dawl te pawn an lo en thla ve kar a. Chu Yu ten Immortal Lotus awmna an hre tawh tih an hriat hnu chuan let vatin Renjian hnenah chuan an va hrilh. Tlangkang kara an kal avang chuan taksa thar an mamawh thu inthahrung deuhin an hrilh bawk a. Mahse an master chuan an mission an zawh hnuah chauh taksa thar an neih tur thu a lo hrilh. Mahse khawvela thing tha ber hmanga an taksa chu thlaksak tur thu a tiam bawk a ni. A chhiahhlawh pakhat pawn an sakawr tawlai lir te chuan peih vek tawh thu leh Princess chu Yu te tlang atanga an lo chhuk vel leh lo lam bun thei tura an inpeih tawh thu a rawn hrilh bawk a ni. Anni pawn tlang chhip chu an lo thleng ve chiah bawk a. Mahse an zawn fe hnu pawn Fairy Immortal Lotus chu an hmu mai lo. Chu Yu chuan insem darh tura ti zung zungin pangpar chu an zawn hmuh vat a ngaih thu a hrilh. Tichuan an zawng leh char char a, mahse an hriat miah loh chu pangpar chuan vengtu a nei tih hi a ni. Chutia rei fen zawn hnu chuan Bagu chuan Immortal Lotus chu a hmu ta hlauh mai. Mahse kham pangah chuan awm tlatin an lak a harsa dawn hle. Chennan pawn chu pangpar chanchin inziak chu a chhiar melh melh a, pangpar vang tak ni si chutianga him pial leh duah tha taka a lo par thei te chu mak a ti hle. A chhan tur awm ang a ngaihtuah vang vang a, chutah thil hriat chu a nei thut. Chu Yun pangpar thliak tur chu rang takin a han dang chat a, ani pawn eng ei hriat a lo ti bung nghut. Chennan chuan, I nunna ka chhan him mawle lawm zawk ta che. I hmuh angin he pangpar hi a par a lian hle a, a chhan chu bis aura a lo absorb char char vang a ni. Ka rin dan chuan chu bis chu a awm hla vakin ka ring lo. Fimkhur deuh a i thliak lo nih chuan tia tawng zuah zuah chu tum loh deuhin a khawih fu palh hlauh mai. Pangpar pawh amah a inthliak nghal bawkin a man chat a. Chu vel leh rul lian leh rap awm zet mai chu a lo inlar nghal. An pahnih chuan a rawn bei nghal chat a. Huakhian pawn lo pawt chho vatin an pangpar thlauh chu Ujia khan a lo kilh bet chat bawk a. Chu snake beast pawn a rawn pan leh nghal. Huakhian te chuan lo bei letin chu U chuan pangpar han lak a tum ve thung. Mahse chu snake beast chuan hneh lo nasa hle a, Huakhian pawh lo hlap leng dawr mai. Bagu chuan I han puih ve dawn lo ami? a lo ti. Chennan ve thung chuan, An ni pawn an hneh loh chu kei pawn ka hneh dawn ami? An chetna ka dal mai mai, a lo ti then. U Jia pawn a ice-seal technique hmang ve vatin lo dan a tum ve bawk a. Mahse a rawn phin darh vek. Chu hun a lo hmuh chuan lo tlan let vatin a hundred phoenix flame chu a rawn hmang vat a. Chu chuan a vai pawp. Mahse a khawihna zo lo. Pan leh ngatin a vit leh pawp a, a blade zawk chu bung leh hmawkin a mei chuan a lo hlap leng dawr a, an hneh lo rem rem hle. Chu pawn a God's weapon hman mai loh chu duhthlan tur dang neiin a inhre ta lo. Mahse Huakian chuan lo khap vatin a barbarian secret technique infinite blood burst chu a rawn hmang ve nghal. Chutah snake beast nen chuan an in charge pawp a, an leng dawr mai. Mahse chu snake beast chu a la thi lo nasa mai. A mei a rawn hlap pawp a tum chu Uji chuan seal a lo siam leh vat a. Pangpar chu han la vat turin chu a ti. Mahse chu chuan kalsan a tum lo. Snake beast pawn rawn vet kual zelin seal chu a khi thet thet a, a daih rei dawn lo. Chutah rawn vet darh vekin chu chuan an pahnihin a thehsawn dawr a. Snake beast chuan amah chu a rawn hap dawn ta mai. Mahse Huakian chuan lo pawt phei vatin amah zawk chu a rawn hap chat a, thing nawk nawkin a phuh chhuak leh thawt. Chu pawn duhthlan tur dang a nei ta lo. A God's weapon awmna lam chu pan vatin a pir kang leh zeuh a. A kut seh thi leh sakin God's weapon silna chu a rawn inphelh. Chu God's weapon chu Hui Bo thal bawn tak hi a ni. Chennan pawn enge nih a lo hre nghal chat a. Hui Bo maw lo ti sapin kum singkhat hnua hmu leh chu mak a ti hle. Chu pawn a kuai kul pawp a, chu God's weapon chuan soul power a mamawh hnem hle. Mahse insawr bing zelin Snake Beast in a lo hnaih ta maw tihah a thlah ta thuai mai. Mahse a thelh. Bagu pawn Khaia a thelh a nia a lo ti. Chennan chuan lungngai suh lo en tawp rawh a lo ti ve thung. Chu pawhin concentrate vakin thalmu pawh a rawn let leh nghal. A rawn hap dawn chiah tihah a rawn thil tlang zawk a, a hnungah chuan a tla thla. Ujia pawn a lo ngaihven vat a, a that thu hrilhin Hua khian chu han ngaihven zawk turin a ti. Ani pawn pan vatin a technique hmangin a ti khal vek a, chu chuan a na chu a ti ziaawm deuh dawn a ni. Mahse Snake Beast ka Dragon a rawn changin a lo tho leh ta tlat mai. Chu Yu pawn Hu Yu Bo chu a kuai kul leh dawn a mahse Soul Power chuan a daih ta lo. Dragon pawn a rawn hnaih zel a, an inkarah hlam chen awr a awm tawh tihah Chennan chuan a thal chu rawn dawm chatin chu thal pawh a rawn eng chhuak leh vek a. An kap ta thuai mai. Dragon chu fu chiang hle in thalmu chuan a ep zawp vek a, kar lo ah chuan a tham ral ta vek mai. Hu I Bo atanga aura chak tak lo chhuak chu Renjian pawn a lo hre thei. Chennan te pawn tum thla delh delh a, chutianga God's weapon a lo hmang ve thei chu mak an ti hle. Mahse mak vak lo, a chhan chu tun hmain Chennan hi cultivator zingah chuan a thleng sang pawl a lo ni thin. A kum rualpui angah chuan cultivation level thleng phak tur man awm lo. Chuvangin aia senior te pawh awlsam tein a hneh thei bawk a ni. Chuan a pa hi cultivator bawn lutuk ni bawkin a fapa chen nanin hma sawn zel tih a hmuh chuan tun hma atanga lo dah that char char tawh. An thlah kal zel tena an inrochun zel. God's weapon, Hui Bo ngei mai chu hlan a tum a ni. Mahse chen nan chuan chutiang God's weapon chak lutuk kawl bik nih chu a lo duh lo. A chhan chu fair taka in cultivate zel a duh vang a ni. Mahse chu chu a pa chen zan chuan a fair lohna a hre lo. Hu I Bo hi khawvela God's weapon awm hmasa ber niin magical thingkung danglam tak a zung hmanga siam a ni. Hu I Bo power chak zawng pawh hriat thei a ni lo. I cultivation kawngah chuan eng ang harsatna nge tawn dawn tih leh eng hlauhawm nge tawn dawn tih hre lo. Chumi hunah chuan he God's weapon hi i la mamawh ngei ang tiin a kutah hian a lo hlan daih tawh a ni. Tichuan Hu Yubo chu ama ta tihna a nih chu. Chu nengtin ngei hman theih zawk a tih lai mek chuan future ah pawh kan inhmuh tawh loh ngei ka beisei. A mang tha phawt aw, rawn ti lauh lauhin a lo zuang thla daih. Chu pawn mak ti takin a lo en tawp a. U Jia-in, Princess, Hu Yubo kha la daih nia, a lo tih chuan a harh chhuak zawk. Chennan erawh hmun hla tak chu thleng der tawhin a God's weapon a hmu let leh chu a hlim kher mai. Mahse a zuang thla tur chu thangah hian a awk chat a, a hlim rei lo kher mai. Chutah Renjian chuan a Hu Yubo chu lo chharin, Nang ang kawl atan chuan a hlu mah mah a ni, a rawn ti. Tichuan Chennan chu an hnung khirh tlat a, an man chhan pawh hre lo hlein engvanga man ngawt nge an nia zawt. Pakhat chuan, I hmam hi Baiwu State Third Prince Renjian a nih hi aw, zah ve deuh ta che, a rawn ti. Chennan erawh chuan, Baiwu State a, eng hming nge ni ngai? Baiwu State Renjian Third Prince chutiang ka hre ngai lo reng reng, a lo tih sak hmiah mai. Chu pa pawn a chem a phawrh hman uk a, mahse Renjian chuan lo khap vatin a phuarna chu phelh sak turin a ti. Tha taka awm a nih chuan a tih nat loh tur thu a hrilh bawk a, tunge a nih leh engtianga Hu Yibo chu nei nge a nih tih te a zawt. Chennan pawn a zep peih vel lo. Chu chuan thil a hriat sual avanga misual tak anga ngaih thu te, vawikhat kah leka dragon chu Chu Yu chuan a thah thu te leh hun tha hmuh laia rawn ruk sak thu te chu a hrilh vek a. Renjian bodyguard pakhat pawn Hu Yibo chu kan nei tawh tho va, buaina tam zawk kan tawh zui loh nan haw vat ta ila that zawk ka ring a rawn ti. Mahse Renjian chuan haw mai a tum lo. Dragon an beih avang chuan Chu Yu te chuan an energy an hmang nasa dawn hle tih a hre thei. Chuvangin anmahni bei leh thei turin chakna an nei a ring lo. Chuan Chuyu chu man bawk a, a tlan nan an lal chu thil hlu tak phut a tum bawk a ni. Chen nan pawn, I hriat duh zawng zawng ka hrilh tawh che min chhuah dawn lo a mi? a lo ti zeuh. Renjian pawn a lo nuih suk a, chhuah mai a tum loh hmel hle. A hnu chuan Chuyu te pawh an lo lang. Ka hmuh hunah kha pa kha a chak lo ngawt ang chu aw tiin a rawn ang phei bawrh bawrh a. Chen nan a hmuh chuan rawn pan vatin a an khum nghal bawrh bawrh. Renjian pawh lo inrawlh vatin kan inhmu hlawl chu a mak hle mai a a rawn ti. Chu pawn a Jian Ren kha mawi nih a lo ti deuh hu a. Renjian chuan Jian Ren ka ni lo a lo ti bung nghut. A chhan chu Jian Ren tih hi mitlaw tihna a nih vang a ni. Chu pawn eng vanga an ram chhunga lo lut nge ni a lo zawt. A ruk tak chuan a inring hle bawk a. Renjian pawn helai hmun hi a mawi em alawm, en chian ka duh mai a ni. Chuan hei i nau ni awm tak hi ka hmu bawk a, thil tihsual nei ni awm takin a rawn hmanhmawh hle a, zawhna zawt turin ka lo man ta a ni. A sawi dan chuan i chhiahhlawh niin a insawi a, chu chu tak tak a mi a rawn ti. Chu chuan ka chhiahhlawh ni lo bawk e a, a lo ti bung nghut. Renjian chuan dawt a sawi tih a hre thei. A nih chuan that rawh u, a ti nghal hmak a. Mahse chu Yu chuan Chennan chu unit chen a nih thu hrilh zaiin a sal a nih loh thu leh a mawi lo taka a chunga chet avanga kawl a nih thu hrilh vatin chhuah turin a ti bawk a. Renjian pawn lo rem ti ve mai bawkin Chennan che thei lo an siamna pawh an sut nghal. Tichuan indawr chhunzawm zelin ka sal hian ka thil pawimawh tak a tlan bopui bawk a, min pek let a ngai a ni, a rawn ti. Renjian ve thung chuan, Ka thil pawimawh a, chutiang engmah a rawn keng lo, a lo ti zai a. Chennan pawn sawta saw dah tiin a lo signal zeuh. Chu pawn puana thil tuam chu enge a nih leh enfiah rem tih leh tih loh te zawt nghal zat. Renjian pawn thawmhnaw bakah ama private thil bak engmah awm loh thu lo hrilh ve vat a. Chu chuan a awi lo hle. En lui a tum chu Renjian a naute pawh lo inrawlh vatin an prince a zah lo lutuk angah chuan an ngai hmak a, boruak pawh a tang tan hle. Mahse Renjian chuan i thil zawn chu lo awm lo ta se engtin nge i tiang a rawn ti. A awm lo nih chuan kan ram chhunga in lo lut ruh hi ka hai der ang. Chuan ka inhnialpui tawh lo bawk ang che, a lo ti ve vat a. Tichuan Renjian pawn en chu a phal sak. Ujia pawn a han bih chiang vat a, mahse an rin loh deuhin Hui Bo chuan hmu ta hauh lo. Chu chuan, Nang pa hi dawheh lutuk, kan haw hunah i chak lo ngawt ang, a ti zawi sap a. Renjian pawn, Chuan Princess, engtin nge ni zel ang? a lo ti. Dawng chu Princess hian inchungah zah a ngai ang. He thil hi hriat sual palh a ni angin nangni pawhin kir leh vat tur a ni. Tiru kal ang u tiin an kalsan hmak a. Engtin nge awm? Min um zui a tum em tiin U Jia be ru sa sa. U Jia pawn um zui rih lo. Mahse engtin nge Hu Yi boss a ni ang a lo ti vat. Kan sahimna tur ngaihtuah hmasa phawt ang. Nakinah lak let dan tur chu kan ngaihtuah mai dawn nia lo ti leh sap a. Renjian pawn a lo en chik hle. Chutah leia thisen kai chu a hmu. Inbumna a ni, bei rawh u, a ti ta hmiah mai. U Jia pawn a lo bei let ve nghal. Mahse a hneh lo. Chu Yu pawn a Phoenix Flame hmang chuan pakhat a vai pawp. Chennan erawh lo biru dekin. Hu Yu boss chu lak let dan tur kan ngaihtuah teh ang, a lo ti. Chutah Renjian pawn, Kan princess hi chuan ability chhe te i nei ve ni maw tiin a blade chu a rawn thlawh phei ve nghal. Renjian hi Dao cultivator zinga mi niin a vital energy hmang chuan blade a control thei a ni. Chu u ai rem khatin a cultivation level hi a sang hret bawk a ni. Chu u pawn lo bum zung zung thei mahse a rawn bei ve thut a, a lo indang zo lo. Mahse a la zam lo nasa mai. Mi nep pa, min khawih a nih vaih chuan dawng chu Lalram hian an zuah hauh lo ang che ti let ve sak a. Renjian pawn, Helai ram hnuaiah hian maw, that ta che pawh ni la tunge hria ang, sakawlh laka thi angah an ngai tho ang che lo ti let ve sak mai. Heti lai hian Bagu chuan Hu Yibo chu a rawn pu chhuak. Chu pawn, A nih chuan Sawpa saw engtin nge tih tak ang a lo ti ve leh. Sal pakhat lek maw? A hauh teih teih e mai a, that rawh u, a ti sam et a. Mahse chu pa chu a lo let leh rang hle. Chennan pawn Hu Yibo chu lo lek vaiin, Nep a, hei hi chingfel vat ang tiin a rawn kap nghal pawp a. A nau pakhat chu indan nan a lo hmang hmiah mai. Nep ah leh mi nep dik tak i ni, nep lutuk min man vel a, Pu I Bawite thuk ru vel a maw tiin chopstick chuan a kap pawp pawp. Ani pawn lo bum zung zungin a illusion sword technique a hmang ve vat a. Lo vai let zung zung mahse a rawn let zel. Chutah thalmu chu pathumah insiam leh vatin Renjian a sword nen an inpan. Mahse awlsam ten a tlang zawk. A lo vai let zung zung chu a chhiahhlawh pakhat chuan, Ka lo pui ang che lal fapa, tiin a rawn kuai her lawp a. Mahse thalmu chu a mawng tamah tak a rawn tlum chat mai. Mawla, min puih ve dan chu le, smoke hmang vat rawh, tiin a rak chiam a, an bo zui nghal. Chu chuan a tha nep a, haw lai mawng tam kha tih dam vat a ngai nih kha, salai ti tha hle mai. Kan haw hunah lawmman tha tawk ka peng che tia inher chu chen nan chuan a lo tin ran mai. A hnu chuan a man daih a, phuar bet vekin a hma a lo tih ang chiah chuan khawiah nge ka chhun ang aw, hetah nge hetah tiin a chhaih kual phawt a. Chu pawn sal tenawm pa min khawih vaih chuan aw a ti hman tawk a, a khawih hman chiah chiah chuan engtin zel nge a rawn ti. Hmela tho vat rawh a ti teng chuai a. Nangte hi rapthlak reuh ka ti. Mahse i hmel nen hian i inhmeh reuh phian leh nghal a tih lai mek chuan ble a lo ti bung nghut. Rapthlak te, tunah chuan i master ka nih hi aw, i chhuak duh a nih chuan master tiin min ko phawt rawh tiin a mu leh then a. Chu chuan thinrim teuhin i mumang bak vel a nih chu a lo ti leh hram. Umm, mut a tui dawn hle a nih chu, kan muhil der der teh ang a lo tih sak leh hmiah. Chu chuan a ngei bawk si, Master tia ko hreh bawk si chu inseh ruh teuhin, Young Master Chen, kha ngaih takin i tho thei angem? a rawn ti. Chen nan chuan, Umm, a lo ti. A nih, au Chen, a tih pawn umm, a lo ti zel a. Ngei lutuk vanga khabe inkhawng sai hlak hlak chungin, Master, khawngaih takin tho teh, a ti chhuak thei hram. Nice lutuk, ngaihthlak a va nuam em! Ka pian nawn atanga ka thil tawn hlimawm ber a ni, a ti vei ham ham a. Chu chuan, Pian nawn leh maw? a lo ti. Aa, ni lo, ka sawi awmzia chu ka nuna ka hlim ber tum maw le, a ti leh zaih a. Chu chuan U Jia leh Hua khian te chanchin a lo zawt leh vat. Chennan pawn anni chu ngaihtuam a nih loh thu lo hrilh ve bawk a. Chu bawk chuan a ruka kut phuarna zei mawlh mawlh pahin, Engtin nge Hu Yibo khan level one loser mai mai thlan theih zawk che le? a rawn ti. Umm, a lo ti deuh hrawk a. Aa ha ha, engmah ni lo e master, a lo ti leh zaih. A kut phuarna pawh zei chat thei chiahin, Hmel ah tawng thei lutuk, khawi ka ta nih kha tiin a bei thut a. Mahse tawp leh chatin, ni khaw hre lo chuan a awm ta der mai. Chennan pawh a mang ang hle. An kalsan tak, Ujia bulah chuan Black Panther lian zet hi a rawn pen phei them them a. A chungah chuan nula chhe lo em em mai. Chu U i unau nu, Chu U i lo thu bawkin, Chu U i u, Chu U unau nu, Chu U u u u. A chungah chuan nula chhe lo em em mai. Chu i lo thu bawkin, a nau chu u awmna chu a rawn zawt. Lehlamah Chennan pawn chu u chu pawmin han chhaih vel che kha nuam ka tih vaih nen tunah chuan ka hah phah zek a ni hi ti nuah nuahin an hma zawna hotel pakhat lo awm chu a panpui vat a. Chu kawngkhar a hawng chiah chu reh thapin che eih lo chuan an lo en tlawk tlawk mai.